ole saltang te thian chane la kalo lom le vek a cheu voinia chuanin Ruahmanna ti kan soidon ani patian thu chiarin ngai thang thu fing te pung som paruk chang khan na tangin ril ruwa lo Ruahman lo na chu mihring chan ania lei chan nai ro sulal pa atangin ani mi amang ina kong zong zong a thiang hima nima sela lalpan ril ru te a ena abuk thin kan thu chiarte lalpan malmin som sakro se amen ole voinia chon Ruahmanna ti mangin pathian thu cha sei kan tum don ani le mihring tung chawakal to phothi chuan Ruahmanna kan nei thin ani ma se kan Ruahmanna ro chu lang lo thewa kan Ruahmanna po adang lam theu bogani mihring kan danglam ang pok hian kan Ruahmanna po adang lama kan mel adang lam ang pok hian kan bei sei po ai nang lo theu ani ma se voinia hian nga tinge kan Ruahmanna ang zong zong hi kan nuna a thlen vek lo tia hi a chan na chu itan i Ruahmanna i lo siam to kha itan atang kai vek lova itan apoi mo ber lavani tia hi pathian in min hria sakani lalpa faginom ro se voinia hianu naw teu tero Ruahmanna kan nei zong zong hi a hlotling vek ngai lovani keipon Ruahmanna ka lo nei thin ma se a hlotling vek lo kan bible suan Ruahmanna kan nei a phal ma se kan tan a himem a him lovem ti kan Ruahmanna min chan sang nei ro chu pathian kutani ti kan thera poimo khom mai keimani ngai chon kan kong zong zong kan Ruahmanna nei zong zong hi a thavek ani ma se voinia hian ka soi do choi hi ni kan Ruahmanna kan ngaya chuan kan kong zo mek le kan Ruahmanna zong zong hi kan tan thavek ma se pathian hian kan sing nun man zel turatan le nakin zela kan tan a him lova a thadon lovani ti asia thina wang hian kan Ruahmanna tam tak then khate ro hi chu min ti flop thina ni mo min kat sak thina ni min ti hlotin lo sak thina ni ti hi voinia hian isiang u nula tlangwana ko nga po ibial pa ibial nu nei kara po Ruahmanna nei kiau thinang tero Ruahmanna nei thin ma si Ruahmanna ang lo khan mo ibial pa ibial nu kha alo om thin eril ro nai trap imituetla mo nga tinge zo na tamle tuklat ma se chana chu hai hi ni keipo hianin ka teiro chu khan ngai zong kan ya kan Ruahmanna lo khan ka bial nu kha om tatlat mai ka ril ro na maya than mua la ka vakala ka vat trapani ma se nu kumrei lo te thil thleng choi hi ni kha ka bial nu mitui ka lo se na le ril runat phana la ka lo mana khan pasal danga nei ta dai mai ni chulaya keima ka hria chhuwa tharta ka chu mi nu pui tur mi pasal tur tang khan ka mitui ka lo seng ve ringot kha aza kha ka ti ni chuwang chuanin ibial nu kha inu pui turani kherlo thai ibial pa khai pasal turani kherlo thai chuwang chuanin inin kara a in Ruahmanna angalo khleng lovani po in e lalpa he nu he pa hi katana iruat lo a iruat alo ni lovani hi emo ani lovani ange tia dam takai pom the kha pathian chuana du pui cheni tero na kan zon na ko nga po hian ani a zirna ko nga nasa takin kan han bei ve a na te po kan an zong ve a ma se kan Ruahmanna ang ni mia alova kha rizala chuak thin farasa pas kan in ringa ma se tha ta kan pas lat ma se iril ro lo na su se i Ruahmanna ang ni lo ising nuna a thlena kha pathian rem ruat le pathian Ruahmanna ni ti pomla a ai sang zo khleng thei turin pathian lam tangla pathian Ruahmanna siat fia tum zo kro mo na kan zon na ko nga po ni se kan thlin nge kan ringa nasa takin kan be ani ma se an lak lo pola kan an tang le thina kan nguya khai ka dil to don lo ka ti to don lo kan ti chang po tam lutuk ma se voinia hian be dong su nga tinge ila tin lo chan nga tinge la lak lo chan che hlo cham mom zia siat fe thena turatan pathianin mo a hlo cham ti ri mai jok che ni i Ruahmanna hlotlin ti ri lo mai jok che ni ti voinia hian se fiala ka du khop mai chu mai piala ma chuan rong bol na ko nga te po hian ni tro ke ngei po hi ni rong bol kan chua thin lai po khan ka ngai tua thin lalpa chu mi khuwa chuan kan kaldona emo mi mala po ni se Ruahmanna ka nei then zo la se tlang puya kan kaldona lalpa rong bona nung tang min nei ti rang che
lalpa tiang chuanin thuro pui tangmin soiti rang che ti in kein buat sai thini Ruahmanna te poka nei thin ma se chumi hmuna chuan kan vakala engte wala thengai lo ka hlo cham ta ni hi ti chang poka nei ma se ka riat fia ta ka chu kha kan Ruahmanna zong zong kha pathian kan nai thena turata ne pathian tel lo chuan eng ma mi sing hi kan ni lo sia ka mu fiana turatan pathianin chulai muna kan rong bona chuan mo Minlo hlo cham tirani ti kan riat fia khan lalpa ka valom te lul em ka ti thei chawani chu chuwang chuan voinia hian i Ruahmanna zong zong mo kan Ruahmanna ngin kan mi mal nuna kan chung kwa khotlanga ram anga po atheng lawani poin lalpa kan Ruahmanna ai thazok Ruahmanna min nei sakawang lom thu kan thila che lalpa ka Ruahmanna ai thazok ka hring nuna Ruahmanna min nei sakawang lom thu kan thila che lalpa kan chung kwa in Ruahmanna kan nei ai thazok Ruahmanna min nei sakawang in lom thu kan thila che lalpa kan kaushanin kan Ruahmanna ai thazok he ramin kan Ruahmanna ai thazok kan ramro rel tu ten an Ruahmanna ai thazok ro Ruahmanna min nei sakawangin lom thu ka thila che kan ti thei hi voinia hian lalpan min duani chuwang chong kan Ruahmanna lo hlo cham ani poin lungai su i chevek lo kan chevek lo ti thiat turani chuwang chuanin voinia hianin kan Ruahmanna anglo kan sing nuna thila lo thlengani poin i sing nuna thila lo thlengani poin lalpan aya Ruahmanna thazok i Ruahmanna ai thazok Ruahmanna nei sakche ni ti sia in pathian Ruahmanna trom tu lo ni fola ni lo tumla mo chu poi mo jok kan Ruahmanna chuan zum huna tanga chhuat te po kan duani tro ks kan ni num huna ta po chhuwa kan duani kan nei rung na huna ta po chhuwa kan duani tiang chong kan salta na ta kha chhuwa kan duani Ruahmanna po kan nei thin ma se kan Ruahmanna ang khan kan salta na ta kan chok thei tak thin lawani ma se voinia hian kan Ruahmanna ai thazok pathian in kan salta na ta kan chhuwa thena turin Ruahmanna min nei sakani chumin Ruahmanna min nei saka chu kan riat fia thena turin lalpa i Ruahmanna se fia thei turin he ka salta na ta hi chhuwa ka tu ve to thina mo zu te po ngai ka tu thin number 4 te po ngai ka tu thin he ka ks ni na te po hi kalsan ka tu ve thin mo he ke rung na ta hi chhuwa po ka tu thin tiang chuan Ruahmanna ka siam thin ma se lalpa ka hloting theilo ma se voinia hian i Ruahmanna zong mangin hloting thei turin saltana ta chok thei turin min puiro i Ruahmanna zok se fia thei turin lalpa min puyang che tin voinia hian lo tong tai thin ro chu poi mo khop mai ke nge po hi zum huna thin kani mo ma se ke ma te kan lu thina Ruahmanna ka nei ke ma ka lu tang ka piang thar nge yang chuanin zu ka thanga fel takin lalpa rung ka bol tong ka tia kem ka valuta mo camping lu kha thalo ka tilo ma se pathian Ruahmanna se fia chuang silo mani Ruahmanna ringota thatum mo mani Ruahmanna ringota pian thar tum hi chu ahar lutuk ka valuta ke ma engte hual kan lo ka chuka ngai te bokin thakhat thani nu vela zu ka in le mai ma se anhuai ro chuan lalpa ka Ruahmanna in ka tha zo to love ka Ruahmanna in ka saltana ta ka chuak zo to love chuwang chuan i Ruahmanna fing zok le tha zong mangin he ka saltana ta hi min chhuwa puyang che tin ka tong trai ani chu ta chuan pathian tha thoro pui lo thlengta ka saltana ta chhuwa zalen ka oma pathian Ruahmanna se fia zel turin lalpa ka Ruahmanna ka kol tir thin ani i na ta chu lalpa kol tiro ti chuan thil Ruahmanna ti he no mangati kan Ruahmanna tam tak po hi adik lo ani lo a fel lo ani lo ma se kan Ruahmanna pathian kan kol tira poimo khop mai pathian kan Ruahmanna kan kol tira ni phot chuan mo kan Ruahmanna tha kha pathian nen pathian min ti hlotin sakanga pathian ne na tang kopin engkim maya hian lung oi kan lo thiam to don ani kan Ruahmanna a hlo cham chang po in lalpa Ruahmanna sajong min nei saka wangi lom thu ka hrilh che kan ti thei to anga mo kan Ruahmanna lo hlotling ani po in lalpa ka Ruahmanna nangin malmin som saka wangi lom thu ka hrilh che kan lo ti thei to mai jok don ani chowang chon voinia hian i salta na ta i Ruahmanna i chuak zo to lovani chuan voinia hian pathian ne na tang kopin
Ruahmanna ro pui tang nei sak tu pathian Ruahmanna shafia isal ta na ta I chuange thena turin pathian hi I Ruahmanna local tir thin la I Ruahmanna pathian hela lo thlen thin la chu I Ruahmanna le pathian Ruahmanna thazok anei sak che nela tang kopin isal ta na ta I harsa na ta hi Kristana chua puyang che ti hi ovoinia ka soiduani I Ruahmanna hlotling lo ma sela nangai Ruahmanna thazok nei lali sualam tangla lali suwa Ruahmanna tongpui tun thei turin ovoinia hian saltang te thian channel kaltang hian ovoinia hian ka sawm che lalpan mal som che sela isal ta na ta I chua theina turin lalpa Ruahmanna zok I Ruahmanna nilo lalpa Ruahmanna zok tom turin ovoinia hian du sangna ka hlan sia ovoinia hian isal ta na ta Kristan en chok thei turin I Ruahmanna chu ovoinia hian paithagin lo om sela pathian Ruahmanna zok chu ani sing nun lo kai suai che ro se lalpan in zawain malsom le vek cheu ro se